Awle, thlirtute in zava in chibai leh vek ule. Tun tumah chuanin Mizoram chhung thil thleng langsar zualte buan chhuahna hun in lo nei leh dawn teh ang. A hmasa berah chuanin tunlai rapper lar tak mai S Donga a hming tak Samuel Lalruatkima chuan nimin chawhnu dar thum leh chanve bawr vel khanin chatuan ram min pansan a ni a, a uiawm khawp mai a. S Donga hi a tam zawk chuanin kan hre theuhin a rinawm a, tunlai rapper lar tak tak Young Fella te Mendal te nena lo zai ho tawh thin an ni a, hetianga hun lo tak maia chatuan ram min pansan ta mai hi kan ui tak zet zet a ni. Engpawh ni sela thuchiang zawk post hi inchhiar teh ang. Mizo rap rimawi ngainatute tana mikhual lo tak mai Khawzawl rapper S Donga chu nimin chawhnu dar thum leh minute 25 bawr vel khan a thi. S Donga tia hriat a hming tak Samuel Lalruatkima kum 28 Khawzawl a ro veng hi tun chawlhkar tir lam atangin a taksa ah insawiselna a nei a, a in enkawl reng hnuah tlemin a taksa inzia awm lam panin a rawn kang leh deuh emaw tih laiin a inbual zo chu a taksa nuam sam lo lehin a rawn chau zual a. A thawte a buai hnuah damdawi in lam panpui a ni a, mahse damdawi in thlenpui a nih meuh chuan a nunna chhan theihin a awm tawh lo. S Donga hi awki hniam dammuang deuh dapa chham thiam em em mai a ni a, Khawzawl rapper pahnih Youngfella leh Mendala te nen pawha lo inkawp tawh thin an ni a, an pathum hian kum nga kal ta khan music video pahnih Zing Dar Ruk tih hla chu an lo tichhuak tawh a, Hemi hnu a kum leh ah pawh an pathum bawk hian rukru music video chu an lo tichhuak tawh bawk a ni. Heng an music video tihchhuah te hi a hit em em mai a, thangthar te leh thalai te pawh ina kan duh em em mai a nih kha. S Donga hian a single video angin Youngfella nena an siam dun Ka hrethiam tih te, Mi fel lutuk nu tih te a lo tichhuak tawh bawk a. Heng a music video tih chhuah ah te hian rapper Youngfella hming hi a lang deuh zel a ni. Kum li kal ta khan YK Entertainment in YK Rap Contest an buatsaih season two ah khan S Donga hian semi final round hial a lo thleng tawh bawk a ni. Rapper S Donga hi nizan khan lumen a nei a, vawiin chhun dar 12 ah vui a ni ang. S Donga kan ui tak zet zet a, tin a kalsan tak a chhung leh khat te pawh Pathian in venga thlamuan tlat turin kan duh tak zet zet a ni. Engpawh ni sela S Donga nghilh loh nan Iangfela leh Mendala te nena an hla hit hmasa ber. Zing dar ruk tih hla hi S Donga nghilh loh nan leh amah thlah nan tawite in ngaithla teh ang. A record theih a. Sui lung phang lo te i ka bana lo chel la bawihte tu dang i ngai tawh bil lo sui lung phang lo te ka tan rinawm reng la bawihte nang nen kan vul dun dawn nia. A lama ri ka har a kawk chiah dar ruk chuan ka tho chaw ka khawr ka bar puk puk pawn ka chhuak min lo hui a phar zuk zuk hun lo e ka thian te pawn a cha lawi a ru hmanhmawh deuh ka ngai ka rawn ti rawng palai ka duat liau liau dawn i chi rawng ka thai nih chuan ka ti ka tai nih chuan ka ti sawi rawh sawi rawh eng pawh ri ta lal malsawmi a kha ri tang ka tling tawk hei a tang ka tling tawk chuan ka kiang ah chuan a hlim tawk holy bible iang min ring rawh ka fing maw ka a chilh der kan vengah hmeltha ber i lungawi ka amen ka phun nawi lo mat te i nei zung bun leh mo kawr var te pawn an nghak che a si hlir ka ti tir ka chi ri ka thlir ning thei lo va tan chuan siar lak ka in ring puitei tan chauh ka ding a sin a. Sui lung phang lo te i ka bana lo chel la bawihte tu dang i ngai tawh bil lo sui lung phang lo te ka tan rinawm reng la bawihte nang nen kan vul dun dawn nia. Thui thang va rual an rawn lei ni run chungah ei an hel ve che bawihte hria lam a ngaitu dik tawh ei he lam mai tan a rinawm min duh tawn na mi hria lo kar a hmangaihna zin kawng ei an hria ta leh kan tan a hlimawm ei mi dang thusawi ka ngai ho ei ngai he hu ka ngai lo mi dang kawp san an ngai lo zan tin ka bia ka ngai tho ro lu ka chhar ka lai lo kan rinawm tawh ka chhai fo i tan engkim ka huam ro rum takin ka ti che i tawnah tui angin ka nem la zir chuti chuan ka luang liam he hri mi sak ruang hian tiang em em a hipna a nei thei tih ka finfiah a hria lo kar a hmangaihna ka rinpiah lam deiah min hruai lut mahni tawk a fing tak hian ka a chilh diar dem hmeltha em em ka thlir chang che hian ka thian te chuan melh lo min ti mi fing min ti. Sui lung phang lo te i ka bana lo chel la bawihte tu dang i ngai tawh bil lo sui. Awle, tuna kan thlir lai mek kha tuna boral ta rapper S Donga Young Fella te nena an zaina video a ni a, he hla hi a hit khawp mai a hun laiin chuvang chuanin tawi te amah nghilh loh nan kan rawn ti chhuak a ni a, an zai thiamin an rap thiam hlawm khawp mai, engpawh ni sela S Donga a ngaihawm vung vung dawn khawp mai a. Music video thenkhatah te amah kan hmu reng tawh mai dawn si a, tin amah erawh a taksa he leiah a awm tawh dawn si lo a, a zai leh a hlimthla vel chauh kan hmu tawh dawn si a, chuvang chuanin han ngaihtuah chian poh leh a uiawm ting mai tih kha rilru ah a rawn lang chhuak a, S dawnga chuvang chuanin kan uiin kan ngai dawn tak zet zet a ni tih kha kan sawi tel hram ni sela a tha awm e. Awle, thudang kan ngaihthlak chhunzawm zel ang. Mizo mipa zaithiamte zinga lar tak mai leh mite hriat hlawh tak mai Kimkima chuan a nupui a nei ta a, a lawmpui awm khawp mai a. Facebook lamah a nupui neih thu thu post leh thlalak thlengin post kan hmu chei chuai tawihna rinawm a. He a thlalak an post ah hianin an nupa inneih thlalak an post ah hianin comment hrang hrang a awm a. A then chuanin a nupui hian Kimkima hi a phu lo mang e ti tawk te an awm laiin a then erawh chuanin an inphu viau e ti te Tin, thenkhat ngaihdanah chuanin an nupa hi an inang khawp mai, unaute pawh an ang e ti tawk te pawh an awm a. Amaherawh chu kawng hrang hrangin comment te awm mah seng, an nupa hi an inphu hliah hliah a, innei tur ni awm reng a khuanu duan te pawh an ni ang a ti te pawh ni ila kan sawi sual kher awm lo e. Eng pawh ni sela heng comment hrang hrang lo awm chhan hi chu an lar vang leh mite ngaihven an hlawh vang te pawh a ni ti ta ila kan sawi sual kherin a rinawm loh. Eng pawh ni sela an inneih thu Thu post hi chiang zawkin han chhiar ve hrim hrim ta ila, chumi hnuah an inneihna video tawi te kan en chhunzawmin kan thlir chhunzawm dawn nia. Engpawh ni sela, an inneih thu post a rawn siam hi inchhiar hrim hrim teh ang. Mizo mipa zaithiam Kimkiman nupui a nei ta. A nupui hi Sangsangi niin Seven Day tlang Vaivakawna cheng a nei a. Nimin chhun dar khatah khan BSI Hall Bible House MG Road Khatla Aizawlah an inkut suih a ni. Kimkima hian hla hit tam tak ka zei an ti thin tih te, i zun ngaih lunglen vangin tih te, ka dam lo tih te, tha hming tih leh Sarah i zun zam tih te bakah hla hit tam tak a lo ti chhuak tawh thin a ni. Kimkima leh a nupui Sarai te nupa hlim tak leh inngaih tak lo ni chho zel turin duhsakna sang tak kan hlan mawlh mawlh che u a ni e. An pahnihin inbarh rawh se. One two three kan chhiar ve reng reng teh ang. One two three. Aw inbarh ve ve rawh se. Aw. Induhsakna. Aw. Tikhan lo zai ve lawk lawk pahnih khan hna lo lawk lawk. Hmeichhia khan vei lo ken sak ula. Ti thin a, kan sawi thin a. Chutah chuanin kan sawi hnem em em mai chu Mizoah chuan an han inneih a, chumi chumi zat chu inneih a inhau miah lo han tih te hi kei chu ngaihthlak hreh ang ka tia. Nupa te chu kan inhau tur elaw ni? Kan inhau kan inti bawi bawi chung pawha inthen loh kha a hnu hian ka hre zual a, chutiang deuh chu a nia. Chung a vang chuanin an nupa hi chu intithiam khawp a, an nu vang te, pa vang te an inthen a, chumi kha in ti leh thin a, in pu chhuan a sawi ang chiah khan fuihna chu tha tak tak kan dawng a. Chuvang chu hemi ni atang hian eng ang nge an nu leh pa te nena relation chungchang hi siam that hi tha in ka hria, chulai chu item tawi deuh mai tir ve hi ka duh deuh a, a mit a mit hmeichhe lampang kha lo chho hmasa sela, kimkima hian engpawh ni ta sela chuan hmeichhe Sangsangi ka chu a hran deuh in kan ti dawn nia chuan Kimkima nu kha ka din tir dawn khawp mai helamah awle kan ti hrep a tlai vel khat te ah in khawm nge nu kan sar leh nghal ania sar ding a nia kan nu lo mi ang leh nghal hi nu ni maw Chhungin te pawh inpawh ve te hi ngai a nia. A nu leh a pa te tu te nen min tih te ho lam deuh a koh te kha hlawm ve tho ka ti ni. Chu chu i koh dan tur hian Pu Dinga te nupa hi koh dan tur hian a piah zawk hi engtin koh dawn? Ka pa ka ti mai a. Aw e, pa ti dawn a ni chu vat lo ni chu vel zel chuan koh tho i aw. A ni le, Pu Dinga engtin koh ve dawn le? Kim kim kan ti mai chu. Kim kim an ti dawn a ni, a ni chu a lo ang hian nge kim kim. Aw umm nakinah kan ti belh leh ang. Chuan ka pi ka pi hi engtin nge koh ve dawn akin? Ka nu ka ti mai. Aw ka nu a ti dawn i chu ka vel leh teh a ni pawh zawk zawk mai. Thenawm ngawt niin ka hria inhnai taka awm an ni leh nghal a, Mawhruai te hi awlsam deuh viau leh nghal a, chhai khatin a lut nghal dawn a nia leh nghal a, hnai viau in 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 atang hian a hnai an phah. La lo e. Aw sawi tha vak tur lo la lo e. Chuan ka pi pawh mai ni kawi dan tur hian i fapa i mak pa hi kim kim aw kim kim a ti dawn a nih chu. Awle kim kim ah hian Khawte kan tih tir lawk teh ang, a rem em mai kan chhiar hi a hming a nih hian. Awle hi ke ka ni miah lo a nia. Chuan ke ka ni miah lo a, mahse ka pa tin ko lo la, ka tir mi hrang daih lo ni dawn ta la, pudding i ni dawn a tiraw? Aw, ke ke ka ni lo a, pudding ni ta se la. Hei pudding i va pe dawn ta ni, pudding a hnenah hian hei hi pudding Pui ve deuh e pudding hian a ti. Pudding pudding ka rawn keng a i hei dun ang hian. Kim kim hian han bak ve se aw a pa nia aw aw ka ti hi pawimawh ve aw aw awle aw a nu han bak ve se aw a nu hi bak ve ve la se. He kai tianga in kal len zel dawn tih chin a, nu te hi pawimawh ber a ni. Sawi a nih chhawng tu te ber an nia. Nu te zawk a lawm awm e, pudding a te nupa chungah an lawm e. Tichuan rei lo hle tih leh lawk na hnu a Kim Kima pa leh a nu kha lo chho ve leh ta sela, tun hi chu tlemin a sa khat ve deuh hlek a, a thui deuh hlek a, in in fimkhur a ngai a, in a lo englo chi ni lo a inhliam palh thei a nia, khawngaih in. Tin, Timothy hi ka vawi khat hmuhna ania, thlalak ah ka hmu tawh a. Aw, aw vala vala a. U vala tin an ko thin a, aw vala vala tin kuah chen kha ni maw? Ka lo awm zel ang chuan aw. Tim, kha lamah khan thil ve thung rawh le, inside change lawk aw. Tin, khian thlalak a ti buai lo ang chu tawh, lo inher rem mai rawh aw. Awle. Hei le ka ding lamah hian pahnih an ding ta, Kimkima nu leh pa te ania. Kimkima pa, Kimkima nu i ti mai dawn nge? Kha kha awlsam thei dan ang kha a mit pa lam hi min han tawh dik hmasak teh le. Ka pa. Eh, a van mawi, ka pa tih kha thluk a nih zai ve thin tho ania aw. A zai ve thin tho ania aw. Ka pa ti tlat mai, engtin nge i chhan ve dawn le? Sangbawi. Sangbawi a ni dawn a ni. Kut veng teh ang a, bawi a ti dawn a. Ka lawm ang vel ang aw. Ka le, a ni hi ni tawh ve dawn le. Ka nu a ti dawn a ni. Maw fa nei chho ta se an fa te zai thiam tur an ni tlat nghal a ni. Ka lawm fa te hi. Ka le, a nu ni khi chhan ve dawn a ko ve dan tur. Sangbawi. Sangbawi tiin a ko ve ve dawn a ni. Sangbawi hi an ko dan chung chung niin an rin. Aw hei Kim Kim a ta ni tang hian an ti. Eng maw Kim Kim a ta ve ringawt deuh chu a chutiang a duh duh a a ta han ti ngawt a nu leh pa chu pawn la awm ve a ta han ti ngawt chu nei ve ngawt a eng pawh ni ta se an in ti pa tu a tha an in ngeih dawn chuan ka sawi deuh khan Kim Kim a nen hian in ngeih tak pawn awm se An mite nen hian inngeih loh thei a ni, inthen thei a ni kan tih kha Pu Chuan an chinah thu tha tak a sawi tawh a. Chuvang chuan inhauh te an lo inhau a nih pawn in an inbe tha leh zel ang a, chu chu an an fate inlei hlenna tur te pawh nia an nupa chawp lo pawh chuvangin inhauh tir ka hmuh rei lo teh aw. Aw aw Sangbawi thingpui han lum teh han ti tak le. Sangbawi thingpui han lum teh. Ka peih mai mai lo. A la vi lo, ka peih mai mai lo. Ka peih mai mai lo. Keimah ka lo lum zawk nge. Ai peih ka tunai lum dawn. Ani. hnial aw an fanu kha a lo hah a ni maw an han tir a tikhan a inchhang hnial nghal ringawt mai a ni mil dawn khawp mai inchhungkua hi aw engpawh ni ta se a rei lutuk loh nan cake kha i nu i nu leh i pa te han barh ve rawh se a pa kha barh hmasa se la a duh leh a aw tuni mek chuan A nu barh ve leh se la. Hello, hello. Ale, hello. Ale, hello le. Tichuan, Kimkima te kha an thian te kha khawp mai. Ale, an thian te la remsang hrih lo nia nga. Helai hi khawp mai min lo seng fel sak anga helai hi lo kal zawng zawng ten kan chan khawp anga a kim lo leh kim pai chan kan chu kan in tuah dawn nia. Official in tih awm thiam chiah kan hruai dan chu ale a kim lo leh kim pai chan in awm chuan an ti phawt a official an ni lo. Ale kim kim te khan a khan. Thil sawi lo mai. Awle, tunah chuan kan video tawp nan video pawimawh zet mai han ti chhuak tel leh hram ila. Hei Facebook lamah Maawmi Awmtei tih hianin video a rawn post a, an phone dawrah rukru misualin an phone a ruksak ni ngei tur a ni. A rawn sawi dan hmangah hianin a video pawh cctv footage atanga camera ina a lo lak fuh video a rawn dah tel bawk a tihian caption a rawn ziak a, Hei le rukru chu amah hria khan lo sawi ula aw. IMEI kan tih thin hmain IMEI kan tih thih hmain lo dah let se kan ti khawp mai a rawn ti a ni. Engpawh ni sela a zia lo khawp mai hetianga mi phone dawra rukruina an han laksak mai thin hi a neitu tan chuanin a awm an uiawm duh dawn em a ni. A sawi ang hianin amah hria khanin han hrilh ta ula Facebook lamah mah awm i awm te i tih ah khanin messenger lamah te pawh va hrilh thei tur a ngai ila phone number erawh a rawn tar chhuak lo a amaherawh chu Amah hria khan lo sawi ula aw a rawn tia, amah hi lo hria leh lo hmu te kan awm a nih chuanin hrilh hriat turin a rawn ngenna ang deuh a nih vangin kan han ti chhuak tel dawn a ni. Engpawh ni sela video in han thlir ta ila amah hria kha chuanin sawi ang khan messenger lamah lo va hrilh mai dawn nia, video thlir ang aw. Khu khu ti laia kawr sen ha khu an phone la tu chu ni awm tak a ni a lan danah chuan en char char ula. Awle, kha video kan hmuh ang khanin an phone dawrah tiang khuanin an lut a ni a, an phone an laksak ni ngei tur a ni. A video a lan dan leh an sawi dan hmang a rawn sawi dan hmangah khanin eng pawh ni sela tunlai chu ruk rukna Mizoram chhungah tam khawp mai a, kan channel ah pawh hian kan ti chhuak fo tawh thin a, mi kawt kaia mi bungraw dah lo la ta mai mai te, mi sumo Chhunga driver awm loh hlana an pawisa dah lo la ta mai mai ang chi te leh mi dawra nep nawi la a khatianga kal bo pui ta daih ang chi te chi hrang hrang kha kan channel atang hian kan lo ti chhuak tawh thin a, tin mi lirthei an sut sak avanga tlan tlang ang chi te tiang te pawh kha kan lo ti chhuak tawh thin a, hetiang ang misual pawisak nei lo i ti mai tih ang rilru mumal pu lo ang chi hi chu a theih hram chuanin zawnpui na a rawn ngen hi chuanin zawnpui hram hram hi a tha in kan hria a tin an chin nawn tawh loh nan te pawh video han tih chhuah sak te pawh hi a tha in kan hria a an lo sim nan leh an chin zawng chhang tawh loh nan a tha hle in kan hria chuvang chuan kan han dah chhuak tel a ni a a zia lo thin khawp mai mitin te fimkhur tlang ila kan bungrua kan dah dan kawngah te leh kan inleng dawra kan customer neih te mi rinawm an ni em ni lo em tih kha lo hriat theih a ni tawh si lo chuvang chuanin en thli thlai reng ila tu pawh inrin nghal chawt hi thil tih chi a ni lo a tunlai angah chuanin kan rin ber te pawn a rukin thil an lo la tawh mai thin a chuvang chuanin fimkhur takin kan dawrkai mi kan nih chuan kan customer te lo en thli thlai la tin bungraw dah thil chah leh lirthei khalh mite tan pawh fimkhur takin Kan bungrua leh kan thil neih te veng fimkhur hram hram ila tha in kan hria a ni. Awle, khati zawng kha tun tum kan video atana kan rawn tihchhuah theih leh chu ni ta mai sela, thlir tute inzavain mangtha leh vek phawt mai ule.